ta? Tunga ka biak aw. Eh, tui thiang lampang Pirini. Eh, eng eng ti? Eng ma, enge? Eng lo hi ta mi? Eng? Nghathu. Nghathu a? Aw. A awi awm loh a. Nghathu kei 20. Eh, chah teh suh ei. Chu chu hei i phone number hi awm sia maw? Umm. Engtin ei khul dawn em? A awi awm loh a, nghathu pawh kan lei ngai lo a. Engtin mai tih? Nghathu pawh kan lei ngai lo. Engati nge? A zawrh turin a chah a an tia maw? A awi awm lo vei khat pawh ka zuar ngai bawk lo, ka chah bawk lo a. Phone number awmah khan lo phone mai dawn ni an tia. A, midang an niang. Vei khat mah kan zuar ngai lo bawk sa lawm kan zawrh nghathu kan zuar ngai lo. A va buaithlak awm ve. Umm, a vei khat mah a lei pawh ka lei ngai lo hrim hrim. Chah pawh ka chah bawk hek lo. I fate ho, i fate ho velin i phone number atang velin an chah ni lo maw le? A chu mah nghathu zuar pawh kan awm lo. Hei an rawn chah ringawt mai sia. Tuman nghathu kan zuar ngai lo. Tihsual an eng lo ania ang tihsual. Khawi hian nge in awmna re re? Tuithiangah. Tuithiangah a? Umm. Tuithiang vengah. A veng vel pawh hi Tuithiang veng a inti vek bawk sia. A khai. Dawt a ni chu vei khat mah nghathu ka la chah ngai lo hrim hrim. A zawrh pawh ka la zuar ngai lo. I fate ho, i fate ho velin. An chah lovang, kan zuar ngai lo. A ni lovang, An lo tumah chah. lo zuar ngai lo. An lo chah pawh a ni ve thei sin ka pi. An chah dawn lo, an chah lovang. Nangmah chuan i chah lo chiang sia maw? Chah lo, vawi khat mah kan zuar ngai lo, kan chah lo ka tih chu engati nge chah ngai lo tih pawh. Hei, hna thu leh maw? Aw. Ar tangkawm bag khat a rawn thleng a maw? Ka hre nang, ṭin, ṭin khai kha maw? A, kan ni lo tawp a ni mai aw, ngaw rawh kan buai. Aw. I maw? Aw. A tih dan in zawng thei ngam le, a va buai thlak ve. A, ka hman tawh lo zawng thei lo. Pi. Ei. Engtin nge in tih tak? Engmaw? Nghathu chu. A, in in awm em ai, nghathu ka zuang ngai lo, vei pawh kan lei ngai lo, enge ka phone number a chutiang tih chu tunge zawng chhuak lo, hei te khat pawh nghathu kan zuar lo, ei pawh kan ei ngai lo. I fate ho chu i lo zawt kual hrim hrim em? A zawt kual lo, tumah an zuar ngai lo. Tumah kan zuar ngai lo a. Maw, tumah nghathu kan la zuar lo, kan pian atangin kan la zuar lo. Ani, ani chuanin a rawn thawn tute hnen lamah hian kan thawn let leh mai dawn maw ni le? Nga in thu chu a ni mai lo. Tiraw? Nga in thu chu a ni mai. Nangmah ni cha chu ni lo chiang tihna a ni maw? Aw, aw, kan ta ni lo. Engmah kan ti ngai lo, nghathu kan zuar ngai lo. Ani chu min hre hrim hrim em? Hre lo. Hetah neih dawn a mi maw? Tunge? I tupa Lalrinawma. Mawl lutuk mi mi tih ber zawh suh. Vawiin a ka lain a. Enge i sak te chu? A ngaw rawh ka la buai hrih pui a. Mi chu vawiin te hman loh lai lai mi rawn bia a. Hei hei hi maw ni le maw? Umm.